kar chunga chuan thulutin manquing chu alapa ngai thei luk lo chanchi ni huayan a han zo chuan ani kha ka pasal hlui chu ani kha ati chuan chu kawaching felange tia ma chhon le awatum chu lodangin nilawa tu na chuan ni na thar ka nei to a mu to lo kata na thaber alo ti a i huai ne na chuan tinge wen I minga si a ani nen khan inin chung khat thei ati chuan ani chuan apa mingbul alak lo thu in lo changa I huai po chuan tu na chang chuan ani kha ka mu tir to lawang che tia hnemin a kuta von saka Shenjuan po ho in a ina va thlen chuan chawkalama hmeichhe pakhat thil siama mu chuan a kor hak vela wang chuan manquing emoti in avapana nunglama chang chuan vakwa in manquing tia kawin min kalsan ka ring lo reng ani ti in alama han hoitir chu ama alo ni hau law a u naw nu kha lo ni in nang hi engi hetai ti alo ti nga la ani chuan ni tam tak choi ei thato lova kalo siam che a han ti a tinge kanupui kori hak a ti le chuan a thil siam na a korati balwanga a u naw nu kor ha ni thu lo soya mahse Shenjuan chuan lom lo takin phelwat turin ati a an ina adu du lo lu to lo turin ati ta nge a ani po chu akal son tawat rewak lo nuwa chuan hospital lama changkol dongin manquing pa in so e chadu lo thu le ama alo la kalmi alo thu an lo shila kalau kal nga lang tia phone da in a chhuak zui ngal hospital a chuan va thlengin doctor chuan ei tur chula in manquing pa chu ei turin han hop ti ratuma mahse ka ei pe lo ti tlat si a Shenjuan chuan manquing omri lawa alo let vele alo kal don na lom tia thlemin a ei tir thei ta sham doctor ne na chuan an enkol thatok lo tia shilin an na an chan du lo chuan thatta ka lo enkol turin a han cha a akal tur chu doctor chuan chadewin kan lo enkol don nia Mr. Shen ti ina auzuya manquing po apa tlo turin lo kala aril ru chuan kapa chaw min la siangem o ati ve boka alut tur chu Shenjuan nen anin mulo tok che a apa kya nga chuan phein pa min la sha em manquing ka ni hi avati a ani chuan lo la sha a thil engkim ka ti fel nuwa karon shwa yang che tia ambyak molmol nuwa akutin te atan saka chutia khuma a thu chu phone na mu a Shenjuan phone ni ti a shethiam ngal chuti rwalin Shenjuan kara tlan mek chuan a phone omlo ti sha in intern turin alo ti ve boka manquing chuan pa nakina kalau kal liang ti tur poimo kaneya ti in a chhuaka mahse kongka a chhuak tur chu Shenjuan na mu a ama chu a mu ang ti hlau lutukin a pe a khuman lo nor chu vasu in atlu a nurse chuan icha em ana em alo ti wata Shenjuan po chuan amit chuan na mela mahse mulo chuan alu tlang ta tho manquing chuan ka tha e ti in man mu dewin atlan chuak nga la Shenjuan po valutin a phone chu apa chuan lo kenga alak saka akuta han en chu kutin tan saka ni ti sha in nel ka tar po khuma alo la oma manquing ron kal nge ya nga in apa ne na chuan kapa tu nge lo kal mi shil ro ti in avin hle a jiu ne na chuan va en nga ro ti in a shila apa ne na po kati palani kati palutuk ti in athin rim khuma wang chuan ngai dam chu adi le nu no amit tir churon let le in CCTV footage ron pe in inupui chu ani hmelo ti in a shila a han en chuan meiche pakhat a to kha a she chhuaka play non le in a hmela han en chiang chu a sheta khanu nge kha ani enge boina inei ti in a chhuak zui nga la manquing po I huai ina letin awa thlen chuan alo khu a chuthlenga lo mu pa hian tinge idam lawem ni awati a ka khu mai ka cha e alo ti mai mahse a chalawa deka I khwa se ka ni hi damdoi ka wala nge tia kala tum chu angai lo tia lo put letin a oma chuan na be ya ka mu cha hian kadam ati a anin en deuh wang wanga
anin case man chep tia chuan doorbell ri wang chuan anin la sangvat I huai chuan na va honga shen chuan lo ni in pate nang mo ati chu sha in a hoya mu vele man queen chu biru turin akal ngal da ya aron mu man chu a hlau hle bok shen chuan chu kongka a chuan ti ding in engei ron ti don a lo ti a ani chuan khongei nu pui ti in ka mudu ani ti le lu lui chu a ruala dan lo tum ve ma se enga ma angai si lo in chung chu en kwala a mu bok si lo ma se awin inai omti ka shiania lo chuak ro ati a man queen po ba chum lama alo bi ru a in chung lama chawin I huai pona ve zela a ina chu tianga chelo tur chuan ti in ba chu ma han hong tur chu man queen chuan shower chu alo ona kanupui chu ain bual mek ti boi tum su ati a mahse athu soi zom lo chuan ba chum kongka chu anem hong luya man queen chuan towel che loin belin alo out tunga I huai chuan shen chuan chu apo chuak ngal dor in hnoi lama chuk puin ka in chunga hian boina lo siam su ati a anin swal teu hle man queen chuan lo chelin engei du ti in ka pasal kha tharo aron ti a ani po chuan thla ve mai in zo na chu azota enge hospital a khan iti tu chia nge ini ati a ani chuan hospital a mo lo ti in ka chung te pakhat ka kan ani kha ati a engwanga kanupui pa room atanga lo chuak ngei ni ati le chuan room number 3 kha ka kalna turania kalu swala ni kha alo ti a shen chuan dop zelin ani tunge room number 3 a chuan omti ina zot le a soi ve main ti chuan ring vak lo ring hlel tho si chuan a chwa san le tamai man queen po ain ti pachang sham shamani akar chunga chuan shen chuan room number 3 omdam lo ming lo she turina ti a soinen khan ain angem ti a fin fia du wanga lo ni man queen po chuan a thom no te alo peka chu alo tum meka mahse hi huai chuan lo chel ve tum bokin shen chuan hne na a soi hospital room number 3 katlo iti kha adikamo adik lo chuan apoi thei don ania ati chuan ani chuan ka she chiang alom kappa ka kanin kalut koi chhina lom room danga te alo ti a I huai chuan ikalani chuan a ring hlel mai mayang che alo ti a akianga lakho samai tur chuan alo ti a mahse alo du to bik law tun thlenga min puya wangin kalome chuan apartment lwa tur ka mu a chu mai ba ka na ka muthar boka ain hnai le zel nen kata na rem e mani alo ti a I huai po in lo nyal lawin a bank card ta pe a hei mangro azo thei lawang ima mo leinan ati a mahse alo la du lo ve tlat man queen chuan a hna chu lo join ve to in an ho tu ve lam pakhat hian thuron puangin design in ti siang nei ani don thu le ana le an do ber chu an thlan don thu soin a chak chuan leader ni na a chel thei tur thu te alo soya man queen chuan newcomer until ve the ngem alo ti wata ani chuan an thei thu le seniority ni lawin thiam thila in elani tur thu soin akal ngala man queen chu a thopui te chuan min ne in ringem ni an lo ti a ani po chuan tinge ka thei lawang alo ti ve bok pakhat chu abula ron kalin nang hi I thom no te a ching si I laptop po a thalawani hi engtin nge heta te I ron thongam zok ti velin alo chong khuma chuti lai takini huai ron thlenga ron kawin I thil ka ron pedon che ati pa chuan a bag lo le sakte a laptop thar tur te chu a mu hloma khanu khan mi hausa pasala I nei lek ani mo ti in akal son da ya man queen chuan tingei lo kala engi omzia tiang te hi a han ti a ani chuan ka card bag che kha imang lo ti ka sha a keiman ka lo le che ani hi laro itan vek ani hi alo ti ve boka an supervisor chuan man queen chu kawin anin ti siak na chuan a chak thu le an client in a design chung changa a mu du thu chu alo shila client mutura room an bakal chuan tu dang ni lawin shen chuan alo ni a han mu chuan nangmo ati nga la ani chuan nang hian hei hi design mo
kan nu pui design na wang ve eng tin ngei ti the a om nei sha em ni ti in khonge kan nu pui a om ti vel zo chuan a hnai zela ani la chuan chutiang ka shelo we ti in lo to hnung ve zel bok a chuak tur chu dangin nang hian kan nu pui om nei sha ni i se pani vai chuan ti ya wawin lo shil ro ka ron zong hu vat don ti hi ti in a kaltir ta thawa man queen chuan an supervisor ne na chuan a klai ne na an tho dun theilo tur thu le in nu do adu thu alo shila makalo ti hle ma se chu ti lai tak chuan party na a an mu meichhia miss gawo kharon kalin keiman a design chu ka endu ani ti in man queen chu mu alo du a ashanava in mu in miss gawo chuan thingpui indu thu shilin avalak tira man queen po alo noi chhale to hle maya a thingpui lo pek chuan the in ama phekhok chu shuturin a hanti a alo nyala mahse iklain ka ni hi a hanti ta ka chuan ti su chula in a shutange nge kunniam ta che ti ya alunurin moilo tak takin a chong khum li a i huai chu kalsan turin le a phulo thu ve la soya chuti lai tak chuan shen chuan a ron kala miss gawo po chu alo ding ngal nangmo alo ti vata chu phein a phekhok shutur chuan a hanti ve li a miss gawo chuan alo nyala mahse lal tak main ka phone call vai khat lek hian in company a ti chhevek thei ti sha ni lom ni ati ta ka chuan akuna ti su chuan a shuve ta bok man queen ne na chuan thingpui min walak te asa o ti in atir ve ngala a ron let le ta ka chuan thingpui chu a han pe a mahse shenjuan chuan miss gawo luwa a leibwa a engthil nge ti nia in sha ta ti in lo ding vat shenjuan la chuan min chau thei in lowe chu in shereng ro ti in ikal theyang ati a thin rim del chuan a kalsan ta bok man queen po kalson ve ngala tuma mahse auding le in kal ro ka ti ve che emni alo ti a ani po ading chot nunglama changa va panin nang hian kalaka engi mu se pi nei ani nge in thiam lo na tur I nei sok ti ya va panin a kwai hera nge niya kanupui chunga thil thlinga hian in hnam hnoina I nei ve sok ati chuan inupui po ka shengai lowe alo ti khum ve a ani chuan shero I thil thupi ka she chuak thau don ania ati khum ta ngek se na ron in thlaka shenjuan chu restaurant a alo oma man queen khan va mu in contract sign tir alo tum hi alo ni ani chuan zanjamin kil pui ro lo ti in e zuwa ka sainang ati tlata man queen po chuan a thut pui ve ta bok an ei tura chuan seafood li ra cha a an run da chuan a ei lok lawa a en chu tinge ingai na zonga ni lowem ni ti in a han zo ta kanupui kha chuan seafood a allergy ya a ei theilawa ini ve emni ati le kher chuan a ring hlelang ti hlawin a teulo kangai nat bera lom lo ti in sheru tak chuan a ei luya ani po chuan lo en ve rengin a che dan chu shenjuan chuan lo chik hle a reivak lawa chuan man queen chuan a thil ei chu hua in a taksa chu a thak chan ta a restroom a kavakan lokange ti in a thauta vat man hmo takin a kut chu ti hu in a ngong te chu a hantifaya mahse a hian na chu a sen tu ta tuite chuan ti hu in shenjuan chuan a rin hlela hlau hle a avale le chuan a ngonga scarf ron or chuakin Mr. Shen ti turkanaya klovakal masange ti in kala hantum chu tinge scarf ma khani or si lawa alo ti a man queen chuan ka keng ti kalo shelawa ka or mai ni hi tia kalatum chu potle tin akwa a nang hian thil thupi nei chiang ani ti in a thil or chu a po thlak saka a ngong sen a han mu chuan nang hi seafood ingei lowem ni ati a lotal ve in maseva nei thlak takin I huai kha arun langa man queen churun nain kanupui hi restroom lama akal kha ka mu a ka in sum theilawin love bite anei phata ni hi ati chuan shenjuan chuan lo oi mel vak law I oi lawani mela ti in ama a chuan ki sa hantuma mahse shenjuan chuan mu thei ngang lawin kalson ru alo ti a an kal le ta zok
chen chuan chuan thin rim tak chuan dawhkan khuh na chu a puta thil chu a let thlata chuai bawk man queen le I huai po chu lo in bia in plan fel fai ta kan nei anga ya ni ani lo chuan man chuak ma yang che alo ti a thil ngai tua chuakin ini nei zung bun ila nei yam ati a man queen chuan makalo ti hle chen juan office sa om chu anau pakhatin inupui ruang mu ani e boss ti in avashila man mo takin atlan chuak ngal tuipui kamalo langa ruang pakhat kuta zung bun hi alo langa ataksa ero achha to em wangin tungi ani a sha thai to lo thung man queen u naw nu chuan va panin tinge ka ui at em le engtin nge ka omta kang ti in lo twar der ve hle a chen jon po chu aril ruana in ruang po chu a en hlei theilawa a chap ze zoi zoya a haute chuan an lo boi pui ve bok tuipui kama chuan ril runa takin a om ta renga chu thil chu I huai ra man ani in man queen chu azung bun dilin ruang nangma ang tur kalo ra mananga ti chuan kapate chuan I thi emo ati theidon che ani a boi pui to lo mayang che ati a mahse man queen chuan DNA test lo ti ta se ati chuan lungai lo turin le doctor ani a chan tam tak ama pui thei tu tur mel shat nei thu chu alo soya chutia ril run na taka shan chuan om chu I huai chuan lo thlir ve rengin man queen ka veng him tlatang che alo ti ve bawk